Bar pakhata a pasal gu chu damdawi pe turin lini chu avakala hmeichhe pakhat hrenin nen chuan an lo in pawm vel ham damdawi te pawh chu alo bin buak sak vekin hawk nghal vat tur te chuan gua chuan alo hrilh miptui thla zawih zawih in damdawi te chu a chhar khawm a thlathum lian tah ah gua tluak cancer an zai dawn khan kalo hre tu lo chiah nih pawh in nizata chu hun min pela ka duh leh hman che a nih chuan hlim takin kan cheng dawn leh dawn nia a ti awang khan a lakah chuan gua chu sual thiamin a rilru chu tin a fo thin mahse tuar hram hram chu a thlang tlat tawh a ni i rim ringawt pawh hi ka hne tawh inah pawh khan lo awm tawh su tiin hriat chu a hmuh lai ngei te chuan a la fawp zui hmak leh nghal a niza tlen nan chuan nisawm chiah a awm ta chumi a ral hma chuan chance pek hram hram chu a tum tlat a an nun hlui a ziahna diary te an thlalak vel te chu hmuh tir a tum leh thin mahse gua chuan alo halral sak vek a inthen a duh thu chu sawinan leh in a hming chu inthen na lehkha ah chuan sign mai tur te chuan a hrilh bawk strawberry cake ka siam sakang chi aw tiin a hriatna hloh te chu neihliat leh tir phet chu tumin lini chuan a tlawn zawk hi a ni ber a an in ngaih zawn laia strawberry cake a siam sak kha gua chuan a hre chhuak deuh fuai fuai mai mahse hriat kha lo lan takah chuan thil dang a ngaih tua thui leh duh ta lova hun a kal zela ni nga chiah a awm ta dawra cake a siam laiin university ah a zirpui thin hua ah alo lang hlawm mai ani ang lehkha thiam leh fel lutukin ah cake alo siam ta daih mai chu mak a tih tur rawn sawiin a duh anih pawh chuan hua group chawm tur chuan a rawn sawm ta thut mai a haw tur chu gua nen khan an in hmuhfuai nghe nghe inthen ka sawi rik takah chuan mipa dang i lo hmu leh hman thawt thawt tawh ani maw a rawn ti lut ngal ringawt a nilove an company ah thawk turin min sawm a mahse thawk a tum lem lo a tih chuan awi awm lo lutuk i chhuan lam mai mai anih kha gu chuan a ti leh tlat tawh a lawyer ka ni thin a lawm hre tawh lo mai mai anih kha i hriathnah i neihliat leh hma chu nangmah enkawl tur leh cake siam hian ka ban san tari ani hi linin a ti leh pawh chuan dawt vek ani chu engtikah mah hrini hi chu i tluk thei ngai chuang lovang kan company ah lo thawh te kha i lo beihse ve ngawt a nge a teuh lo mai alo tih khum leh deuh mak zan khat chu ruah sur dawn ah gua chuan alo hruai ve avang chuan lini chu a hlim hle mahse hrini khan inthen na lehkha lo kengin alo pe leh a gua chuan sign vat vat tur chuan alo tur chhen bawk ka sign ang mahse hrini birthday hi hmangzo phawtang u alo ti ve ta tlat a ruah sur hnuaiah chuan ke in a haw hnak hnak a tap nasa hle a gua te la khan an tlan haw san daih tawh bawk si mahse hua khan an i hliap nen a rawn hruai a nikhaw hre lova a awm zui tak avangin a harh leh meu chuan khumah alo mu reng tawh a hua in alo ni nghe nghe an awmpui nu chuan a kawr hu te kha lo thlak sak vek tawh lo ni a lawm thu te a hrilh ka sawmna che kha pawm mai rawh hua an a tih chuan nili hun min pela ka thutluk na ka hrilang che tiin lini chuan alo chhang hmanah batch a pek te kha gua chuan alo la kawl tha reng te a hriat chuan mak a ti zawk hle an inah awa luh rual rual chuan ni zanah khawi awm bo daih a tiin gua chuan alo zawt ngal khur khur a in mu dun ani maw mipa dang i lo mut puiam ni tiin a kutah te chuan alo chilh sak vak a ivaten awm ve chutiang tur te min lo ngai tiin lini chuan a hmaiah chuan a ben sak ve ta pawp mai damdawi inah an awm lai a inzai hmaah thil thleng thenkhat te chu gua chuan a hre chhuak leh mahse hrini buk kha lo lang leh in i chhung te bulah chuan kan in nei tur chung chang chu va sawi tawh ila alo ti lut ngal ham a hmaah an in neih lai kha chuan gua hian inzai phutila a hlawh thlin chuan kan nu leh kan pa te kan hmu dawn nia tiin alo tiam tawh anih kha chu chuan lini chu a ti thin rimin a tin a tak zet ani an pahnih thlalak zawng zawng te pawh chu a paih keh vek a dawhkanah lehkha ah chuan a hming chu sign in a chung bun te chu a dah bawk a in chu a chhuah san ta vang vang mai ani mahse inah pawh chuan haw lovin company ah buaina a awm tiin hrini chuan gua chu a hruai tlang nghal a
a birthday cake a te pawh chuan tur a pawlh ni chuan sawiin a pawh zui leh ta zel mai. Shani birthday cake chu gu a hian siam sak turin Lini kha lo hrilh tawh a. A thil ngen a tih hlawh tlin nu hnun ber tur atan a lo siam sak ve hram ani. Cake a chuan engmah a telh bawk si lo laiin a logo chu a awm ve thlap bawk si nen. Hrenin a dam lo phah tak anga a lan bawk si avang chuan Lini pawh chuan a ngaina a hre bik lo hle. Gula chuan Lini chu a lo rek bor mai a. A hmaa cake an ei dun laia mango allergic a nei lai te kha hre chhuakin hupur rutak chungin gu an engmai pawlh lo chuan cake hi nangman ei zo vekang che a tih kher awang chuan Lini chuan a ei lui ta mawlmawl a. Midang lo awm ve te la chuan an lo nuih zat hle bawk. Tur hnathawh ni lovin allergy awang zawk chuan Lini chu a vual chhuak ta vek a. Harsa ti deuh chuan a chhuak zui. Gu pawh in hun kal tawh thenkhat te chu ngai tua chhuak le zuai a. Ngai ven tura va zui a tum lai takin Shani chu ni khawhre lo chuan awm derin amah zawk chu a buaipui leh ta zawk a. Lini pawh kha hua an lo hmu in damdawi ina chuan a hruai ve ngal tho a lo ni. A lo har nu chuan Karlia International Alliance Chamber of Commerce a awm dawn a. Chief lawyer turin ka sawm a che tiin hua chuan a lo sawm nun le. Chutih laiin gu a kha a rawn lut a. Nangmal wangin Shani a thi tre pasin tiin a lo an khum leh ngal bor. Hua pawh chuan a lo ngei ve ta deuh a. Inupui ani lawm ni thi hai allergy a nei tih te pawh engtin nge tun thlengthleng a hriat lo theih zawk. Nge hre reng chungin i ei lui tir a lo tih chuan gu khan a lo hre lo. Hun liam tawh te chu a then chu a ngai tua chhuak le a. Kanupui ani tih hre reng chungin engwangin nge i lo hnaih ve fo ni. Nang pawh kan le in then lova mi padang be thei ni lo a ti le ta ringot a. Gu yan in then na le kha khan ka hming ka sign fel diam tawh i du lei haw hunai ve en dawn nia. Tuna chuan ka rilru ka siam fel tawh a. Hua group sawm na hi ka pom dawn ani. Lini chuan a lo ti ta hmia mai. A thei lo kanupui ni kha ka rem ti lo. I that tawh chuan va hawla ei tur lo siamang che zan laia ka ron haw ang tiin gu chuan a lo la hril ta deuh. Mahse ina va haw chuan Linin a chhuasan lai ang khan engkim mai chu a lo la awm hnawk rum mai a. Linin then a tum tih a hriat meu chuan a in chirin poi a ti le hle si. Shenin chhuak puia a lo sawm pawh chuan phur lo deuh chuan a zui ve a. Sangha suap te chu in ti fel deuhin Shani chuan. Gu tan chuan a suasak vela mahse a lo in ngai si lo. Thil thak la chu a ei ngam bawk si lova. Shani thil siam saka chuan ei thei reng chu a nei ta lo. Mahse harsa taka a siam sak ve ani wangin gu pawh chuan a soi sel duh lem lova. Mahse hua hming soilan ani to ero hi chuan a thikin a thin hi a rim em mai thin. Shani thil siam te ei thei an nei tak si lova chuan restaurant a chawl tur chuan an in zui chhuak le ta hnak a. Chuta chuan Lini le hua te an lo chawl dun lai mek chu an va hmu zui. Hua chuan Lini duh zawng te chu a lo hre hle a. A lo duh reng tawh thin a lo ni. Gu thin rim chuan he pa wang hian ani mawmin lo then tiin Lini chu a va shrok vak a. Kanin then chan chu hre chiang khopang chu i hriat na i hlo awang khan ka tuar hnem tawh lutuk. Tuna chuan in then na hi ti fel vat ka duh tawh zawk ani. Lini chuan a lo ti le hmaka. Te reng mai gu a hian then ze hi a tum na rei tawh. International Alliance Chamber of Commerce ka hne na kan chan huna min nei dawn tiin Shani chuan a zung bun te chu a lo hmu vel. A that lo chu in then nai ti fel vat lo chuan keimah zawk hian ka khingang che tiin Lini chuan ni za liam tawh a tawk tawh tiin a kal san zui ta hmaka. A hmaa angot kha chuan Shani pawh hian gu a chu a thunun thei tawh lo. Ani tel chuan a ngai sak lo tel a. Lini lam chu a hawi le hlo tawh thung si. A ina te chuan va kal chilin in siam la lo haw le ro helai hi chu a te em ai a va ti ngal ringot a. Ka lo haw tawh dawn lo ka soi chiam vek tawh kha tiin Lini chuan a lo chang ve thung. Keiman ka hming kala sign ve lo tlat. Tuna chuan dan angin kanupui ila ni tiin gu chuan ama thu in Lini thawmhnaw te chu suitcase a te chuan a khung sak zung a.
a thil hmuh leh hriat te chuan an nun hlui te chu a hriat chhuah tir leh zeuh zeuh bawk mahse Lini chuan a rilru chu a thlak duh tawh bik si lova a tawk tawh elumam ka tuar hnem tawh lutuk ka rilru na hi a dam thei tawh bik lova ni tiin a lo nam chhuak ta mai Gawthin rim chuan Shani chu va hmuhin kekah khan tur a awm tak tak nge tak tak lo tiin a va zawt nawn leh a ani hlau thawng si chuan ka damdawi ei lai ka ruih vang zawk kha lo nia ka thiam lo ani tiin tap chungin ngaidam te a lo dil zai zai nangma wang hian thei hai kek ti kha Lini kha kei zawh tir vek a sin a thi tep leh ngala i lo va du thei em em ve a tha e hetah hian engkim ti tawh vekang tiin Gua chu a thin a rim zual sawta chu chuan Shani chu lo ti thin rim ve niin engkimah chuan Lini chu a mawhpu fai ta veka International Alliance Chamber a hak tur tiin Cornel deuh mai chu a hua chuan Lini chu a lo pe a hachin vel a lo in hmeh in a tawk chiah mai Gua leh Shani te pawh chu an lo kal dun ve ngei bawka nehna chan ngei an tum thu an rawn sawi uar hle chutah Hua leh Lini te pawh chu an rawn lut ve leh a tuma in Lini chu lawyer tha tak ani chu an hrengai lova nehna an chan pawh chu an ring lo Gua lah chuan ka nupui ani a Shani hi ka ruai dawn tih a hriat khan a thi ka heti hian a awm kual vel mai mai ani hi a lo ti ve ringawt bawk mahse Hua chuan Lini thlavang chu a lo ho ve tlata lawyer lar tak Eli an ti a taka mi ina an la hmu ngai vak lo an ngaih san ruk em em kha Lini chu a lo ni reng mai si Blue Bay project te chu an in chuh dawn ta ani hmel i chulai hmun a awm te chuan an la ring hlel fowa Gua tak pawh chuan a awi thei lo Blue Bay project changtur chuan Lini leh Shani te chuan in khing ta a an project plan ve ve te chuan chhawp chhuah hnuah Hua group te chuan hna an changzui ta hlau mai Mr. Wang a te chuan an thawhpui dawn ta ni Gua an Lini hawhpui a tumna lamah chuan in pot buaiin alu chu Gua chuan a tohpalh ta hlau mai a Nico Shelova awmin damdawi inah chuan an hruai a a lo har le meu chuan Shani chu biak pawh a be tha duh tawh lo a hriatna te pawh chu a nei let leh vek dawnah a lan tak avangin Shani chu a mang angrut a hle a Gua chuan a hriatna a nei let leh vat lo na tan damdawi pek mai chu a rilruk ta ni Lini chuan Gua chu a awm dan avang chuan khawngei na chin chu nei tho mahse kha leh chen a rin a lo tih chhiat sak nasa tawh em avang khan an inkar chu siam that leh theih niin a hre tawh lo Shani chuan nurse hnenah chuan doctor chu a nga sawiin damdawi pakhat chu Gua chu pe tur chuan a tir a a tukah chuan in thenna lehkha sign turin Lini leh Gua te pawh chu an in hmuta a Shani khan a fa pai anga a lo insawi avangin a fa tifasha chu a hre ve tho si a Gua chuan lungthlu zan lo chungin in thenna lehkha chuan a hming sign in in thenna chu an ti fel zui ta ani mahse Shani chu a be tha zui ta chuang lova ke kan siamna tur te pawh kha Lini chuan hral a du ani tih a lo hriat chuan Gua chuan a rukin a leisak ta daih a kha dawr kha Gua wang chawah siam ani nge nge a chan pawh cake a ngai nat em avangin tunah chuan Gua nen a inzawmna an nei tawh reng reng thil chu a nun atangah nuh re vek chu a duh tawh ani ani tela a din hmun te a that lo tel tel avang chuan a damdawi ei lai chu doctor hnenah chuan Shani hriat loh chuan Gua chuan a en tir a a damdawi chu kha a nih loh thu doctor in a sawi chuan a thin a rim hle mahse Shani lakah chuan zeblatin hreawm pawh chuan a lang duh lova Plus Reunion Party ah chuan Lini pawh chu a tel ve a Gua pawh chu a lo thu ve kur mai inin hmeh te reng nen enga ti nge inin then hle daih si a tiin an thian te chuan an zawt a mahse an chhan hma in Shani chu a rawn lang a engkimah chuan Lini chu a rawn mawhpu chutih laiin Lini chuan lei chu a falin sum dawna lam a lo sawipui daih thung a chutianga a thian ten dik lo taka an ngai tur chu Lini pawh chuan ngai ngam ta lo chuan an in then chan dik tak chu Shani an inkar a awm avang le Gu an ama aya Shani chu a buaipui zawk wang ani thu chu a sawi fai ve ta veka Gua pawh chuan Shani chu hawtur chuan a lo hril ka naupai lai hi check-up a ngai tawh sia hun rei tak i lo nei thei tur lo nau ka pai sak mek a sin
nawi pai theilo thu hi huwa hian a hre to em a hria thunah chuan hnaih pawh a hnaih peih tawh lo ang che an company atangpawhin a hnawt chhuak nghal chen ka ring a lo ti deuh kher ani maw ke hian harsat na ka nei lova gua zawk khan a lawm harsat na chu nei a ching ani kha min hmusit ve vak vak du chu nangmah kha engtin nge i rai theih zawk lini chuan a lo ti ve tangat mai test report a hmaah an lo in entir tawhna te chu lini chuan thlalak nen lam chuan a lo la nei kheuh bawk si a gua pawh chuan engmah a lo hrengai me lova hriawm a tih hlavin lin hian a lo hrilh duh lo zawk a lo ni nangmah awangin lin hi ka thena nau ka pai i ti awangin dawl vek ani mawi lo sawi leh tiin hriani chu a chhuah chhal ta a lini hi min nei san le dei ka hlo awang ani ka hmangai che chu wang chuan lem ka chang der tawp ani kha tiin hriani pawh chu lo in puang leh tangi nge a huwa pawh chu a lo kal ve ta bawk a school an kal lai atang daih tawh khan huwa hian lini hi a lo du daih tawh a a tarmit thlau a lo pek ni atang khan a thin lungah chuan a lo seng lut daih tawh tun thleng hian a lo la ngak ve char char mai a lo ni a duh zia te chu a in puang fai ta vek a a bial nu ni tur te chuan a sawm zui thiman to tak mai te chu a pe nge nge gu chuan lo dan tum viau mahse an in then tawh miau awangin lin chuan enga tan ma lo ngai duh tawh bik lova ka hmangai tawh lo che min ti buai tawh chu hriani nen khan hlim takin awm zawk ro u a lo ti ta dai a gu chuan hriawm a ti hle hriani lah khan a lo zar buai ve chen bawk si a an pahnih te chuan an han in mawh pawh tawn leh zak zak a an in ngei hlei thei tawh lo lei group nena an contract te chu huwa group a hnathawk pakhat a hmel hriat chu thamin hriani chuan a lo thlak dang lam tir vek a ngai tha taka lini ava kal chuan leia chuan an lo in biak remna ang lo taka contract an lo thlak dang lam chu a lunga awi lo thu sawin an in rem siam te pawh chu lo ti tawp ngal ta vek mai a cctv an han en let nak chuan lo thlak dang lam tupa chuan man chhuak ta chu pala chuan engmah hriat thiam lo thu sawin hriani tih tir vek ani thu te chu a rawn sawi ve bawk a hriani khan leia chu thawhpui tum chuan a lo be ve mek a ani pawh chuan thawhdun mai chu a lo rem ti ve ta hlo mai gua erawh kha chuan doctor a lo hmu ve mek a lehkha thawng pakhat a lo chhiar tir a in zai hmaah lini ziak niin chu chuan an nun hlui zawng zawng te chu a bawbang awm lo chuan a hriat chhuah tir ta vek a lini te lo lang ve leh in hriani thil tih dan zawng zawng te chu leia bulah chuan an rawn hrilh fai ta vek a hriani erawh chu lo in sawi thiam char char chutah lawyer jawa amah puitu lah kha lini te lamah chuan tang duh ta lo chuan hriani lamah chuan a tang zui ta daih mai a mahse huwa kha a rawn kal ve leh a cctv footage te chu a nei thlap thu a rawn sawi leia erawh chuan contract kan lo sign fel diam tawh si a awmzia awm tawh lo a lo ti ve tlat thung chutah gua pawh chu a rawn kal ve leh ta a hlim takin hriani chuan contract ka sign pui tawh tiin a lo hrilh vat a mahse gu chuan tukin zingah khan engkim kan ti fel tawh he contract ah hian in hnam hnawihna kan nei ve lo a lo ti ta tlat mai gu group berina kan hriat pui lo an tih tak si ah chuan hriani chu a tal buai chho ta a leia lah chuan zangna dawmna milian sawm pe turin a lo la phut zui huwa group te nen zawk chuan an thawk dun le ta zawk a ka hriatna ka nei let le vek tawh sin kha le chen kha ka ti na chi a apoi ka ti min ngai dam ro tiin gu chuan lini chu ngai dam a lo dila mahse huwa chuan lo in rol tawh chu tunah chuan lini hi ka bial nu ni tawh in inkar chu lo ching fel ro u tiin hun thawl a rawn pe a min la duh ve reng khalin lo let le mai ro gu an ti chuan lini chuan a biangah chuan chelin a mit tui te chu a lo hruk fai saka tunah chuan a tlai tawh min hmangai tak tak chu ni la hriatna i hlo emaw lo emaw min la duh reng tur hi ani a mahse i nu leh pa leh i thian te tak nial pawh kan in nei kha i hrilh lova malam hun a rua hmanna pakhat ma min nei pui lo hrim hrim ani nang chu kan nun hlui i ni tawh a ka hmalam hunai tel ve thei tawh lo ani tiin lini chuan gua chu a mang tha ta wang mai huwa group te chuan an branch chu rampawn thlenga in zar phar an du awangin
kum hnih chhung chu US lamah chuan hua pawh chu awm zui a tum ta a Lini pawh chuan zui ve mai a lo rem ti Gut chuan chu thua lo hriat chuan a hlau thawng hle a Lini chu va kal chilin kalsan lo hram tur a ngen chuan a va kwah vawng vawng I tel lo chuan kawm thei lo James min pe le rawh tiin a ngen I duang thlapin ni za ka ngak che a mahse kha hun tiam kha chu I khawral tawh ani mi hre thiam rawh tunah chuan nun thara bulchan ka duh ve tawh ani tiin a in atang chuan Lini chuan Gut chu a lo nam chhuak ta hial a Shani chu Gut na chuan valu le mai chu a tum ngawt a mahse an awm pui nu chuan Mr. Gu an a phal lo tiin a lo dang tlat thian ho in hmuh khawm na chuan waitress anga in thuamin maikawr a vuah a in tur te a va thlet sak Gula kha ngaidam dil le turin a lo lang ve le hlawh mai mahse Lini chuan a lo chhang duh lo hua kha no mai turin a lo hrila a chhuak ve le mai bawk an thian ho chuan an lu chu a rawn hai ta thut mai a Shani kha a rawn lang chhun zawm ve le ngal Lini chu a samah te chuan lo kekin engkimah chuan ama thiam lo vek ani thu a rawn sawi a I thian te hi I tan thi pawh an huam ani hi I lo ro pui hle mai hetah hian I hming sign rawh tiin mani in tihlum anga lan tir te chu a tum a mahse hua chuan bainga em kha chhuah la ka ruh sak vek ang che na pawh tha tak ka pe dawn che nia tiin a lo thlem ka ring lo che police khawlei tum ani kha rilrupa ngai lo dam lo na nei angin kein lan tir anga tuma min man chhuak ngai chuang lovang tiin Lini chu tha tum lui ta tlata mahse Gut khan a lo chan ta hlo mai midang la chu damdawi awang khan an che tha hlei thei tawh bik bawk si lo nangmah wang ani hi nangmah na lawm I nu le pa te pawh min hmuh pui kha tiin Gut chu a lo an khum ve le a ni thil ka hriat chian lo wang ani keimah thiam lo ani tiin Gut chuan ngaidam te a dil ta ringawt a ni kaw hre lo chuan a awm zui guard te chuan Shani pawh chu an lo man ta a damdawi inah chuan Gut chu a lo har a US a pawh khan zin ngal ta mai lovin Lini chuan a ticket te pawh kha a lo cancel vek a a dam fel hun a ngak dawn ani mahse a hnianah erawh chuan ker leh tumna chu a nei tawh chuang lo Gut dam fel hnuah chuan a in luah chu Lini chuan a chhuahsan a I awmna piang chu kain ani tawh ang tiin Gut chu a hrilh nghe nghe ani pawh chuan hlim takin a chala te chuan a lo fawt sak zeuh US lampan tur chuan an thlawk liam ta a Gut khan lo zui ve bawk mahse a lo nang hman tawh lo mahse a la beidawng duh chuang der lo mai kum khat a liam hnuah pawh chuan Lini hmu a ngaidam dil le tur chuan US lam chu a pan ve le ta a ole khati zawng kha tun tum drama chu a lo ni le ta a drama thara kan I hmu le theuh dawn nia